Ram chhunga energy drinks kan tih mai chi hrang hrangah hian methylxanthines, caffeine, taurine leh sugar a tel deuh vek a. Hei hian stroke, phung zawlna leh thawhah bakah awm hle hle theih lohna a thlen thei tih mithiamte chuan an sawi a. Mithiamte chuan hetiang drinks te hian taksa tih chakna engmah a nei lo an ti bawk. An hman lar tak Red Bull hian chak ta thuta inhriatna thlen thin mah se heart attack a thlen thei a. A hmangtu tam tak chuan Instagram-ah midangte hmang lo tura fuihna an ti chhuak nghe nghe a ni. IG-a followers maktaduai khat point pahnih lai nei Doctor Kunal Sood chuan energy drinks in hi a hlauhawm dan video post-in Insta-a followers 95.7 K lai neitu Vicky Nelson pawhin energy drinks vawi khat in hian thisen dawt nasa takin a sawr zim nghal tih a post bawk. Monster Energy ah hian 198 chu artificial flavours, taurine leh L-carnitine niin, hei hian lung lam tha lo, thau lutukna leh thisen dawt phui a thlen thei a. Red Bull ah hian aspartame a tel avangin zunthlum, lung tha lo leh anxiety a thlen thei bawk tih mithiamte chuan an sawi. Starbuck Double Shot Energy ah hian maltodextrin, dextrose leh syrups a tel avangin thisen sang, cognitive inflammation leh thisen dawt vung a thlen thei bawk. Mumbai-a hmunpui nei interventional cardiologist leh DocTube member ni bawk Doctor Kaushal Chhatrapati chuan energy drinks hian lungphu chawl a thlen thei a, hei hi myocardial infarctions tih a ni bawk a. Hetiang hmang thin gym-a insawi zawi leh insawi zawi hrim hrim pawh an thil inchuan mahni inrintawkna a siam sat nasat lutuk avangin.